Tun tumah chuan Mizorama pawl chhuak thenkhat kan ngaithla leh dawn a ni. Maicham pawl. Hmunhra khua Pu Thanchhuma, kum 1915 vela piang chuan July ni thum 1964 khan thlarauin a hnenah thu sawia insawiin mithi leh minung inkarah hrehawm takin a awm a. Mizoram chu bukna in an buk a, a tling ta lo tiin a sawi a. Sorkarna chelhtute buk an ni a, thamna an ngainat luat avangin an dawhkan te chu thamna dawhkan a ni zo ta. Mi rethei an rap bet a, thiamthu sawi theihna reng an neih tak lo vangin an tling zo ta lo. Lalpan a tih te leh sakhaw hnar kaitute buk an ni leh a, tangka sum ngainat nan khah zawh tak avangin milem betute an ni zo ta. Tin, Kohhran ringtu, Kohhran ho tinungtu ber thlarau thianghlim an duh lo a, an rah beh bawk avangin an tling zo ta lo bawk a ni. Lalpan a tih bakah mipuite ram pawh buk an ni leh a, Lalpa chu khawiah nge ni? tia tih tak zeta autu an awm hauh lo vang leh suahsualna tinreng te chu an tih duh zawng a lo nih tak bawk avangin an tling zo ta chuang bik lo. Lalpan a ti, ti tein a puang a ni. Chuvangin thupuan bung thum chang 19 atanga 20 thu angin Zoram chu ka vuaiin ka thunun dawn a ni. Ka thununna tur chu heng te hi ni. Tramna in, hri in, khandai in, heng thil pathum te hian ka thununin ka vaw dawn a. In ram pawh buaina a lut dawn. Chuvangin in sual te insim lo a, in ram in hmangaih a, in lo pumkhat theih nan ka tan maicham urhsun te siam rawh u. Chu maicham ah chuan Zoram mipui te ko khawm ula, ka zawl nei ten ka thu an puang tur a ni. Chumi chu in ngaithla tur a ni, tiin thuthleng bawkin a sawi. Tichuan khawtlang maicham an siam ta a. July ni 15 1964 khan Hmunhra Presbyterian Biak Inah a ni a. Chhungkaw maicham, October ni 10 1964 ah Presbyterian Biak Inah bawk an siam leh bawk. Heng hnu hian zau zawkin Zoram maicham chu an buatsaih ta a ni. Zoram maicham pakhatna, January ni 7 1965, Hmunhra khawchhung bung bulah vawi hnihna, April ni 7 1965, Hmunhra thlan mual bung bulah vawi thumna, December ni 17 1965, Hmunhra khel mualah a vawi lina, March ni 7 1966, Hmunhra khawchhung an fang vawi ngana, April ni 7 1966, Tawih tlang ngawpui chhungah te an hmang. Kohhran chu Zoram maicham hun vawi khatna atang hian a mit a kham ta a. A hmasa pahnih khawtlang maicham leh chhungkaw maicham tumah te kha chuan Presbyterian Biak Inah Kohhran upa leh VC te nen an ti ho a nih kha. Tichuan tun chinah Zoram maicham hunna a kal apiang chu Kohhranin an chungchang ngaihtuah a niang tiin an puang ta a ni. An thu zawm lo Kohhran upa pahnih, tual upa pahnih, Sunday School Superintendent, Sunday School zirtirtu pathum leh midang eng emaw zat an phuar ta a ni. Heta tang hian an ni ho chu an inkhawm hrang ta a. Zoram maicham vawi rukna chu June ni ruk, 1966 khan hmun tha an nei leh a. Hei hi Kohhran atang an chhuah hnu a ni a, thalai khawmpui an vuah nghe nghe. Mizoram buai 1966 tan tir lai te kha chuan Khawbel, Maite, Tawizo leh Hualtu khuah te chuan maicham pawl hi tih tham fe an ding ve tawh. Pu Thanchhuma hian amah a insit avang leh bultumtu bika inngai a duh lo vangin din chhuaktu nih a duh hauh lem lo. Mahse ni bul tan zawng a ni ngei mai. Tun hnu deuhah chuan an tham ral ti tih ta a, Maitea erawh chuan biakin nei tham an awm zel a ni. Mizo Israel pawl. Mizo te hi Israel thlah kan ni tia sawi chhuaktu hmasa ber chu Pu Saichhuma, South Hlim ena cheng leh Bualawn khua Pu Chala te an ni a. Tawng hriat lo atanga an dawn niin an sawi a, chu chu kum 1951 vel khan a ni. Chutianga hmutu an lo awm tak avang chuan mi thenkhat rilru a chawk tho ta viau a. A phur deuh ber te chu Silchar kawng kawnpui leh Bualawn khua UPC Kohhran a awm mek te an ni ber a. A tui zual te chuan an Kohhran chhuahsanin Israel kan ni e tiin an puang hial a ni. Thlarau lama an dawn nia sawi zelin Burma ram lamah te, Churachandpur lamah te mi thenkhat an intir a, London-ah Israel Ambassador address an hre fuh ta a, lehkha an thawn a, a tawi zawngin a tawpah chuan Calcutta-a Israel palai nen an inpe pawp thei ta. Calcutta-a Israel Consul Tezkev-a chuan, Mizote hi Israel kan ni intih chuan kan pawm thei lo a, mahse Mizo zingah Israel kan awm intih chuan kan pawm tiin an rawn hrilh a ni awm e. Mizorama mite chuan Zionist Association an din ta a, serh te pawh an tan a, Juda te kut eng eng emaw te pawh an hmang tan ve a, an thupui ber chu Israel rama pem a ni, an tuipui hle. Kum 1959 khan Aizawl Theatre-ah Mizote hi Israel thlah an nih leh nih loh debate nei a ni a, hetah hian mipui han kal tam hle a ni. Hemi tum hian Israel thlah kan ni lo titu lamin an hneh a, hei hian mi tam tak rilru a ti hnual viau a ni. Kum 1960 velah chuan Israel palai an dawrna lamah beisei tur an nei ta meuh lo a, Israel rama pem thuah lah an beidawng titih bawk a, tichuan a tira sawi chhuaktute chu zawi zawiin an lo tia vai titih ta a ni. Mahse Mizote zingah Israel thlah kan ni inti pawl chu an bo tak tak lo a. Tunlai thleng hian Manase thlah kan ni tih te, Ephraim-a thlah kan ni tih te, Chinlung Israel inti te an la awm zel a. Hnam pum huapin ko ri a tu tak tak lem lo ti ila a sual awm lo ve. Pau chin hau va pawl. Kum 1959 khan Tidima a piang a, Sukte chi peng lal chhungkaw zinga mi a ni. Indopui pahnihna a Tidima kan khan midang ang bawkin Tidima tang hmar lam Mel ruk vela hla lai lui khu an pem a, hetan chen lai kum 1988 atanga 1902 inkar kum 15 dawn lai chhung hian nasa takin a dam lo a, thi chhawng hialin a awm a ni. Chutih lai chuan mumang lam ang maiin vanram leh hremhmun te, khawvel danglam zel te, danglam ve lo Pathian thu te chu kawng hrang hranga hmuin a insawi a. Tichuan tawngtai tura tih anga a tawngtai hnuin a lo dam leh ta a. Kum 1948, December ni 20 khan a thi ta a ni. Pachin Hauva hi Mizorama zin laiin Kristian sakhua chu a duhin tha a ti em em a. An khua haw leh hnu chuan a khawpum Kristian ni turin a duh nasa a. Mizoram a tlawh laia a hla zir pakhat Isua Krista thisen chauh lo chu beisei dang reng ka nei lo tih hla hi an sa thin, tiin Alexander Macleay chuan a ziak. Mizorama zin hi kum 1900 atanga 1910 inkar hmasa lam niin thenkhat chuan an sawi. Kum 15 laia dam loh hnuah Pasian, hei hi Pathian tihna a ni, kawhhmuh anga a tawngtai avanga a lo dam leh hnuin, Damlo dangte tawngtai ve leh a, an dam ta thin a. Chung dam ta te chu a hnung zuitute an ni ta zel a. A tir lamah chuan miten an nuih zat a, an lungten bawk a. Mahse an hlauh ber ramhuai a hnawl avangin an duh ve ta a. Pachin hau leh a hote chu inah an sawm a, ramhuai ten hnawt chhuak thin a ni. Tin heng hun lai hian mithi te chu kuangah urin kum hnih kum thum lai kawlhin Huai chi hrang hrang hnenah an inthawi thin a. Chung zawng zawng chu Pachin Hauva pawl te chuan an hnawl vek a, an thi atanga ni thumah an phum ta thin a. Huai laka inthawi thin te pawh an ti tlem ta bawk a ni. Pachin Hauva pawl te hian ramhuai hlauhna tih rehna kawngah an thawk nasa hle a. Thil thenkhatah Kristian te tih dan an zui a, thenkhat dangah an hnam tih dan an zawm zui zel a. Biakin an sa a. Kar khatah vawi khat an inkhawm ziah a, an tawngtai thin bawk. Amaherawh chu ramhuai an hnawh chhuah hnuin a huhovin zu an in leh thin thung. Thih hnu piah lam te, thlarau lam thil te leh mihring nun dan tha an zirtir lem lo a, mihring hriselna lam a kawh hmuh ber thin. An pawl chu Pachin Havan, Pathian hnen atanga a dawn ang zelin an kal a. Chu chun lo hman thin an culture nen inremin an kalpui ta a ni. An pawl chuan biakin sang an vuah an sa a, thuhriltu lai sang an nei a, laiat an vuah ziaktu an dah bawk a, upa an insiam a, pawl pumpui pawlpi an tih chu upa te hian an enkawl thin. Pachin Hauva hian lehkha ziak dan Pathianin a pehin a insawi a. Chhun leh zan zawmin a ngaihtuah ta a. Chinese lehkha ang mai tawngkam mal hawrawp pakhat zel a ziak chu a san leh hniam, thluksaih leh tawi vanga hawrawp pahnih atanga panga thleng awm thei hawrawp sangkhat sawmnga a siam a. Amah ngei hian lehkhabu paruk, i bu, min bu, dawngleng bu, lunsia bu, thatuk bu leh thiamzing bu a siam nghe nghe. Hetianga hawrawp a siam avang hian Laipian tiin Pachinhauva hi an sawi thin. He a hawrawp siam hi sangha zakua 30 vel khan a fapa Siankhawchina leh a tu Thangliankhama, Chinkhawgina leh Pau Zadonga te chuan typewriter leh printing press a chhut theih turin an siam tha a, hawrawp 37 ah an siam ta a ni. He hawrawp hian Bible Society chuan Lal Isua tlang chunga thusawi kha enchhin nan an chhut sak. Mahse Pau Chinhau a hawrawp siam hi a hmangtu an tlem hle a ni. Pau Chinhau a pawl hi Loki tihna a ni a, chu chu khawvel mi tihna a ni. A hun lai chuan a darh chak ve hle awm e. A chhan ni thei chu zu an intheih vang a ni mai thei. Zu tlem tlem intheih a nih avanga Roman Kohhran pawh Chin Hills a din tura sawm a ni. Chin Hills hmar lam bakah Manipur leh Mizoram ṭiau hrut thlengin a zuitute hi an awm ve a. Amaherawh chu paihte khawsakna bial deuh zel niin a lang. A dintir lai hian Baptist Kohhran nen an innek deuh ber a, a hnu lamah Kohhran hrang hrang nen an innek zui zel a. A rei deuh hnu chuan Kohhran tana hnawk tham an tling ta meuh lo a, a lo zuih ta deuh deuh a. Sangha zakua 75 velah kha chuan tidim velah tlem a zawng chauh an awm ta. Engpawh nise Mizo hnahthlak zinga pawl hran ding hmasa ber a nih hi a chhinchhiah tlak ve hle a. Tin a hnuah ding khaw chhuak chiah lo mah se hawrawp a lo chher chhuak ve hrim hrim pawh hi Mizo history a lang ve zel tur a lo ni ta a ni. Ka video min lo hlut sak thin tute in zavai chunga lawmthu ka sawi a. Tun tuma kan sawi tak te kha khaw hming leh mihring hming lam dik tawk lo a awm a ni thei a. Chutiang a awm nih chuan ngaihdam ka dil e.